Sin masaber chu aron black and white nga roi maya. Mi pakhat silver angel tia an kau chin kan hmu a. Ani hian vampire a hmuhnawm anin thlengin azui ho ani. Mase akalna chuan ake atina pal hlau maya. Tunhuna po hian angel ti mingpu thau hian kha black and white movie kha tepin a envia. Ani hi ke bai ni in vai restaurant a thleng asil chin ani. Lelama chuan Ephraim Nora le Vasily ten an vampire kol pakhat chu an chhuak zalena. Vampire chuan damdoi in lampanin chuta vampire dang mu hil te kara chuan avamu ve top mai ani. An damdoi ka lu kha a thole tholau en chian an du wangin an zui ve zela danglamna an hmu ma chuan ho an tum lem lava. Atuk zinga chuan Angela Thlawhna restaurant a chuan gas avalut lol maya. Ronti boy tura lo kalemo ati wangin Angel chu alom lo hle a. Chuti lai chuan Vasily in lama chuan Dutch chuan Sitrakian nena Fitzwilliam man anna aban sanin a unaw pa bula a thu alo soimeka palmaran tha tura thu apek nuwa po Fitzwilliam man apui wang khan antan atangkai thei aring tlatani Sitrakian po in tha atia ti chuan state and clear car lam an panta ani sangkha zakwa somruk paruk kuma khan palmaran oxidolumen zong turin Sitrakian ashwai veya masi a omna hmun tur oma an ngai an wathlen chuan vampire ya na hmun lo ni to in mi panaw pang pakhat che hi alodam to a naw pang chu oxidolumen omna an hanzo chuan ani chuan an pi berin a hal dai to thu in alo changa a soilai mek chuan room danga tangin ring taka auri an chia a naw pang chu atlan ngala Sitrakian chuan naw pang chu azui ve zela Palmer ama chawa om chu I course chuan ama mo zong zong pek tiamin ama zui turin a soma Sitrakian ron let le nu chuan Palmer chuan arang thei ang bera ho adu thu asoyani tunhuna kirle to ila gas chu an ina awa hoa ta chuan anu vampire chu alo oma ma se tha em adu lava anu chu mangai sia chuta tak chuan miswal pa chuan anu mangaron bia in vampire dangte aya achung nun jok sia sohin gasin tha atumna chu anu izat vela anu anga tong le in amita tlun la uzia asoibok aril runa chuan anin chu kalin akal san le ta ani kalna tur danga she silo Angela Thlawhna hmuna bok chuan awakir le a Angel nen anin hau pha chep boka an restaurant nei tu fanu chuan gas aron nai pe viau le ngal Angel chu man life film chang thina ni tia gas in a soi chuan Angel chuan thinrimin gas chu anna chhuak ta maka chuti lai chuan Ephraim Nora le Vasily te chu tlaya damdoi in a kalle an ngai wangin chol ha dam turin an hozo aya Nora thuron la in Ephraim chuan afapa chu ponlama in fiam puya asoma ma se zak chuan uncle na hmuna pianga anu a she chwa zel wangin she om ati em ani zan alonia New York Federal Reserve meeting a Palmer atel vea ta chuan financial player tam tak te ma chuan bank kal tang lava financial institutions sang te nena stock market trade nei le theidan asoya ma se ani ina taka chuan Palmeran vampire haukong ahon sakna alonia mitam tak anthi pha ani sin dotlia chuan Sitrakian le Dutch ten Fitzwilliam an wazong huwa until tuma pui ve turin na satakin an somani Sitrakian chuan oxidolumen anzon mek na apo Palmer wangin apuina an mamo hle tur thute asoi bokani Ephraim Nora le Vasily te po damdoi ina an let le to a vampire pakhat ma anlo omto lo wangin Vasily chuan subway main entrance ti po a vampire tam tham tak tha adu rum to a Nora le Ephraim ro chuan an la du lo ankal kwalna chuan an vampire chwa ta kha thi chepin an muwa an chwa le nu po in vampire thi nai to clear an mubok in chunga tanga zuang tha te anom boka miswal pa chuan Ephraim le Nora te damdoi manina vampire te ati dam ai chuan an ma ni ain tha tir zel hi alonia chuti lai chuan Vasilian subway entrance ati chhiat wangin police in an mana chuta Ephraim chuan achian pa Robert Lee motora Washington lamakal adu deuh ta thut bok Rob chuan military puina mangin andam doi thar pek chwa chung changa apui theidon ani ma senora chuan ri sa sang e mai alo ti ve thung baseball cage lama ve thung chuan Kelly le afa te chuan Zakarim chu an chui zela ma se anzon mu har em wang chuan Kelly chu athin rim hle to ani zana chuan vampire omna zongin police ten building pakhat anti ruak vek maya chuta Kelly fa te lo om ve chuan
police pahnih an lo beya an that ngala chuta Kelly chuan afa te chu zai sakin duat takin akwa hlomani chuti lai chon that chuan Ephraim ming chu Jonathan Crowley ti in athak saka Washington a akal theina tura a ID thar an siam tir ngal bok nora le zakta chukal ve turin du viaw ma se nora chuan a hlo om e mai helama zak kalo enkol jok mayang ati tlat sia ti chuan mi in an shiat vaklo nan ti in akal ma chuan Ephraim chuan alu chu aziat kol bokani Queen lama chuan Sitrakian chu Alonso office a oxido lumen zongin avakala thil lutak tak manga thlenga adila Alonso chuan le khabu chu akol hau lava ma se anei tu om angero ashithung ti chuan Sitrakian chuan thil lu tam tham tak pek tiamin a omna azota sindot le chuan nora le dach te chu police station a Vesili lam turin an kala chuta chuan police ten an in an dap sakwanga hotir an phallo ho chu thinremin an lo ang buan hloma ma se councilwoman Feraldo Thupek anisia chuta nora chuan councilwoman chu Vesili chwa dil pa in vampire an ni le ni lo en nana UV light mang mai turin ashila Vesili chu chwa ania nora chuan anjin helte UV light in a en mek bok Vesili chuan police te nena vampire chungchang te shil belin silver le UV light mandan te thlengin ashila ti chuan police pa chuan an building ti ro ataka chuan enfia turin an pani chuan a hruaya vampire an hmu te tha dan tur anin shil ton boka ti chuan police te chuan silai an manga Dutch chuan elevator a grenade avoma Vesili po in a chemken mangin alo that ve mol bok nora chuan Feraldo naw taksa chu UV light chuan a han cheka a taksa a chuan pangang a hmu nual wangin Feraldo rilru a boy hle mai anaw chu tha thei a injin lo wangin nora nena chuan ti sak mai turin angen hiala mi puite nena an mangai te thi na pom thiam tura alo ti chin te kha a she chhuak wai bok chuti lai chuan Ephraim chuan a ID thar mangin security system khau tak kara Washington train a chuan a chuang thei shama ma se a tho pui chin Everett Barnes chu train a chuan a muta hlau mai in mutir lo shama tuma ma se Barnes chuan aron mutange nge a Barnes chuan miswal pol azom ta ka wang chuan Ephraim chuan midangin an hmu ma a train chwa sanvat tumin a nek tluta topa ma se train atanga zon thak tuma a han hoi chuan zon thak theina om reng a hmu mai silo chuta Barnes chu ron thovin Ephraim chu aron be chunzom vele a ti thei engma anei lo thu shilin aron nek vele popa Ephraim chuan train atanga nam tha in engma thlenglo ang me in security apal tlang le a train chu a chwa san theita ani chumi zan chon Sitrakian chuan zui rutu anei ti ain sha ta wangin hoileta Fitzwilliam alo ni reng mai anjinga telve alo thlang to ani chuti lain Palmer chuan kokoi te chu zanja ei turin a hruai chhuaka an kalna hmuna chuan mi pakhat hian Palmer hnena a thil zon a hmu tep to thu aron shila koko chuan a thu soi chu a hrethiam lo hle a mase Palmer chuan engma a shil chuang lo an zanja ei zo chu Stoneheart office a an kir le a indu mel takin an lam don zuita ani New Jersey an quarantine lai ani a chuti chung chuan Thlawhna pakhat aron chuma police te chuan pilot an biak chuan ani chuan damlo a phurwang ani ti in a changa adamlo phur chu vampire lo ni rengin vonen anin angle a airport gate kaltangin kara aluta kar khal tunu nen chuan New York khochung an luta an pan masak berpo ancient headquarter ani vampire mu hilte abiak dana tang chuan von le apol te zirtir tu alo ni reng ti kan she theya von le apol te Palmer kuta an thi tak wangin ama nge chuan mishing te hawa miswal pa chu tha atumani Washington DC lama ve thung chuan Ephraim le achian pa Rob Bradley te anin muto a ani chuan sarkar mi poimo ba ka military a milshat anga ema Ephraim chuan ani na thar le andam doi mu chwa chungchang te awain atira tangin ashila Rob chuan pui alawin huam ngal topa Ephraim a plan siam po chu a tha lom alo ti saka ti chuan Ephraim le damdoi company lian tak nei tu pakhat li te ain milshat tira Ephraim chuan a ming thar jok mangin arwa manna te a shil zunga li po chuan tha alo ti hle a vai restaurant lama ve thung chuan gas chu a chhuak du lawa Angelan actor ani ti in pom to in vampire ten ake anti na sakwanga aban tak thu te asoya dor nei tu fanula chu aron tel vezel mai boka mase Angel chuan a fanu anga a en wangin gas taka aveng thong hle a
delivery tura angkal dona gas chuan veng tura kalpui atuma mase angel chuan gas chu arin tok lo wangin azui ve top mai ani thil an deliver zo nu chuan vampire be an tok ta thuta mase gas chuan alo ti chan to wangin vampire te chu olsam taka thatin angel le raya te nun na chu achan himani chin dot lia chuan Fitzwilliam atel ve ta boka palmaran miswal pa hna vampire ra chanti tura angin na thu asoya chumai baka palmaran an ho tu pa ta na industry omna tur alei sak zong zong te chu me pa chuan a thai boka chumizan Washington lama chuan Ephraim le Rob te chuan li an som chhuaka ta chuan vampire chungchang an soi hawa Robin akal san tak no chuan thil thleng tur ni lo a thleng le tangot mai atuk zinga chuan li chuan Ephraim Jonathan anga ngai na chuan an company nen an tho ho theinan agreement sign turin atia Ephraim chuan sign du lo viau ma se an tan ala changkai don sia sheril rutak chung chuan a sign ta shama chonulama chuan National Guard zinga mi pakhat motorin Ephraim le Rob an chhuaka ani po chuan Ephraim arwa man na chu tha ati in an pui thei tur thu alo shila chuti lain Palmer le I-course te po an industry le pakhata anin muwa Palmer chuan an ho tu pa in arin lo mawang chuan vampire a chantir lo a hlau hle a ti chuan I-course chu vo han tum ngia la ma se I-course chuan enga ma alo ngai lawa engma hlo anei lawani sin dot lia chuan thomno tle ma zong la turin Norayin Zeka police station a shwaya mamo te tan an tho khomani a Fereldo ne na chuan Zak chungchang awasoya ti chuan Fereldo thu pekin in thleng thla ho ania an ho konga chuan keli le no pangte chuan car chu an lo ti dinga driver an be lai chuan Nora le Zak chu biak in nai bera tan lutin Nora chuan sitrakian chu an ma ni pui turin akol ngal thwaya no pangten Zakarim an sha theilo nan akor pakhat chu mundang daya ada bok mase chuti chung chuan an lo nai le hle to a an bul an lo thleng don trap ti a chuan sitrakian Vasily le Fitzwilliam te ron thlengin an ron chan man ta hlawa naw pang chen khatan tha lai chuan keli chu atlan cheman lo thung vandoi thak takin Fitzwilliam chuan si atok bok ti chuan vampire ani ma athat mai turin sitrakian chu angena ti theidang an nei si lo mishing alani lai hin an thatta ani Washington lama chuan Li le Ephraim ten deal an nei tak wangin Rob telalom an duwa an ina an vazon chuan Rob chu alo thi der to ama ka plum tu chu aron chhuaka Li athat ve ngal bok Ephraim adara akap ve mana ma se Ephraim chuan silai chu chu sakin akap plum ta zoka a phone an en saknak chuan Stoneheart groupin an roi alo ni renga chuti lai chon I-course chuan an ho tu pa taksa thar lwa lai thlir turin Bolivar chu ashwaya an ho tu pa aron chhuak don tia chuan I-course chu an ho tu pa chuan ataksa athan ngei in be sehin in ring takin alo ding to a ma se an ho tu pa chuan Bolivar taksa chu adu zok ta sia Bolivar taksa a chuan alut ta zoka I-course chuan pom thiam har ati hle a athapa an ho tu pa taksa hlui thi tur chu awakwa a ma se omzia om to silo Bolivar taksa alu afel no chuan Bolivar chu miswal ho tu pa ber alo ni tak wangin I-course ne na chuan alaka arin omna tilang tur le chibai buk turin thu apea video dang ilang mule zel thainan Lemchan Khawvel hi lo subscribe ve nge la notification bell kha ilo on ngei bok ton nia